Pasaltha Hrangkima bung 34 na kan chuangkai ta a, hei ka sawi lawk ang khan loh theih lohna avangin zanhnih kan han chawl tawh a, chau hle mai ilang zin haw chau mah ni ilang han dah loh leh tawp chu in mit mei ve na nain ka inthlahrung tawh bawk si nen. Theih ang tawkin kan chhiar ve leh rawih mai ange. A thui zo lo a nih pawhin nakzan atang chuan kan pangngai leh zan turah ngai ila. Makpuia erawh zanin chu ka la record tel peih ngang lo a ni. Chhiar nghal ang aw. Hrangkima chuan Hmelma pa han sa awp rawp pah hian a han hawi kual a, a lam hawiin mi eng emaw zat an rawn tlan chho a ni tih a chiang em em. Mi 30 bawr vel lai rawn tlan chho te chu vanvar hnuaiah a hmu chiang bawk a, an rawn hre chiang thei dawn lo a ni tih hriain a dar hup chung chuan leh hliam tuar ang tak mai hian Hmelma ho rawn tlan kawh pawt pawt lam hawi chuan chak tak mai hian a tlan kawh thla pawt pawt a. Min pui ru, min pui ru, ral ral ral, min pui ru ti a au chu chung hian a pai thla chawn chawn mai a. Khawlian val te pawn chutiang ang zan thim hnuai leh van var hnuaiah ngawt mai chuan a hmel hmai lang chiang si lo, kun deuh chung leh hliam tuar tih hriat taka rawn tlan chhe thla pai khawt khawt mai si chu engti kawng hawi zawng maiin an mi leh sa a ni lo tih chu hriat ngaihna awm hek lo le, tin ralin an luh chilhin Anmahni lam hawiin chutiangin chet a la ngam ang tih rin ngaihna reng reng an hre lo ve bawk a niang chu. Tu mah beih tum awm ang a, Hrangkima lam hawia hriam lo lek pawh chu pakhat mah an awm hauh lo leh nghal a, chu chu Hrangkima'n a beisei kha a ni tlat bawk a. Chu hun tha chu Hrangkima tan bawhpelh chi rual a ni lo. Amah tawk zawnga rawn tlan mi 30 bawr vel zet mai a pawh nan hlam khat awm vel chauh mai la awm tihah chuan a dar dawm lai chu thlah thutin rang lutuk tak mai hian a zuang thla zawk a zuang phei zawk mai a. A ral chem chu an dul zawnah leh an ngal zawnah te an vir kualpui ta tak tak a, an leu kual ta tak tak a nih kha. Natua ṭe thawm a rawn chhuak tuarh tuarh mai a, Inbumna, inbumna, that rawh u, bawh rawh u tia in a in au tuarh tuarh kar a. Hrangkima chem a de zawk zawk mai a, a zuanin a zuang kual a tlan kawh zawk zawk a chumi pah chuan a chem a vai awl reng reng lo. A pen tinah chuan a chem vawi hnih vawi thum a vai tle hman tlat mai zel a. Chu lah chu inring ren rawn leh inring phen phawn a lo awm hran lo, khawlian val rual te tan pawi hawl tu a ni tlat zel mai bawk si nen. Hmelma ho chu sawm bawr vel zet mai Hrangkiman a chem a vai lo dawng tu an thal ta tawp tawp mai a. Hrangkima tan erawh mawl taka chulai hmuna awm ve rengna chi chu ni tawh hek lo le. Rang lutuk tak mai hian a put tlang zawk a, an zavai mai a thah tum chu mahni lu zawrhna ang chauh a ni tih a hriat chian em avangin khaw kawt chhuah lam hawi khawlai dung tan tlang zawng phei chuan a tlan bik ngam tawh hauh lo, ram lam hawia thim zinga tlan lu rual ta phut mai a. In pakhat sirah chuan tlan thlang thlaiin van duai thlak lutuk tak mai hian lunglian fe mai pakhat hi che lawih khawp hian an pal leh nghal a. Amah pawh chu a rin loh leh beisei loh lutuk thil a pal avang chuan a bawk thla thlawp mai nghe nghe a, awi tlanah chuan a lum lek lek mai leh nghal. A chem em a paih lo, rang lutuk tak mai a tho chhuak leh nghal a, tlan chhiat leh mai a tum laiin ngaihtuahna thar a nei ta thut mai. Chutih lai chuan. A hnung lam atang chuan, Um rawh u, um zui nghal rawh u, a tlan thui hma khan nang chi ngei ngei rawh u, tih thawm a rawn chhuak ta tuarh tuar mai leh nghal a. Hrangkima pawh rang lutuk tak mai a tlan kir nghalin a lungpal arbawm tia dawn mai awmna lam chu pan a. Mihring hi zawng hlauhthawnna a tak tak hi chuan kan thahrui te hi a let tam takin a lo pung thei a ni ngei ngei ang. Hrangkima'n chu lung a han bel chiang that that chu thawk leh khatah thapui chhuah thutin a nam ta vak mai a, chu lung pawh chu thlang lam hawi chuan a lum ta tuang tuang mai. Reilote ah Thing hmun lum lut thlaiin a ri thla ta rum rum mai a, chu chu Hrangkima beisei pawh kha ni ngat a ni. Chutih lai chuan a hnung lam atanga rawn umtute pawh an hnai hle tawh tih hriain rang lutuk tak mai hian a piah deuh a, hnim buk lo awm lamah chuan a bawk vak phei nghal zawt zawt hi ni ber a. Chung mite pawh chuan bawk vak kher lo selang chuan an rawn hmu hman ngei ang. Thlang lama thawm ri rum rum lam chauh mai ngaihtuahin chu a lum a ni ngei ang ti a au thawm rawn chhuak nghalin Hrangkima'n lung a lum thlakna lam hawi chuan tlangval sawm vel zet mai chu khutah khuan khu lamah khuan chu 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 tiin an tlan kawh thla ta pawt pawt mai a, zan thim hmuaiah hnuaiah mahni selang Vanvar chauh mai ringin an awm rei ve tawh tho va, rinai takin an kawh tlang ang reng hle mai. Chutih lai chuan Hrangkima erawh chuan nui sang hian a thlir liam thung a, in va han mawl muk hlawm mai mai tak e aw, pakhat chauh pawh Min fin khalh hlei thei lo chu nih kha maw? tia han ding chhuakin khua chu chhuahsan mai a lo la tum aw zawng lo. Khaw lam hawi chuan a inher let leh ta hmak mai a. Tuna a tum len ber chu puitu leh tanpuitu a mamawh ve dawn a ni tiin hriat chian em avang leh khawlian valte bei let tak tak tur hian Belphuar valte a mamawh zia inhriaiin Zalbuk lam a hnaih zui ta hriau hriau mai a. Lalmual lama leh a mihliam leh thah tak te avanga buai zo vek tura ngaih laiin Zawlbuk tual a han bih dak dak chu le. Zawlbuk tualah chuan hmelma khawlian tlangval rual mi sawmnga bawr vel zet mai hi Thin ur hmai sen pu teuh chung leh ang thawm chhuah chung hian an lo la pungkhawm tlat mai hi lo ni a, Zawlbuk chhung lam chu an inbih chhawk chen mai leh nghal a, Hrangkim atan pawh chet lak ngaihna a vang ta tlat mai. Zawlbuk chhung chu a luh ngei ngei ngai bawk si. Tlangval te chhuah zalen zawng thil theih loh tluk a ni rih tlat mai a, mi mawl ber tan pawh ka thi chak tawh e mai an ti te nih ngawt loh chuan va inbarh luhna chi hi ni tawh lo hrim hrim, engtin nge ni ang aw tia a inngaihtuah mek lai chuan Lalmual lam atang chuan mangang au thawm a rawn chhuak ta tlat mai, khatia Hrangkima'n hmelma te han chhuat mawlh mawlh leh thawmna tak chhuak karah pawh an pasal tha leh an rinrawl an kulhpui ber pasal tha Tial Liana te thian ho Lal ina tawm mek a leh hun hmang mek a an ngaih te an rawn dak chhuak reng reng lo chu ngaihthat lo na in a tuam a. Tlem a kum lama u deuh ten Lal in chu kai zui thuaiin Pasaltha Tial Liana te thian thum chu a nihna takah chuan zupui ruiin an chat thla ta maw an ti hial kha a ni. Amaherawh chu Lal in chhung an han lut a lo thim thuap mai a, tap nun tuma a pen lut hmasa berin Lalchhuat an dai a pen hnih thum awm a pen hman chauh ang tia mi ruang dik tak mai a pal chhuah takah zawng an ri ta hlut mai a. Laltap lamah phei nghalin mei an han tuah alh hluah chu le Pasaltha Trial Liana te thian ho chu nunna nei tawh lo tih hriat tak mai hian an lo thal der mai a. Rang taka han hnaih nghal sawk sawkin an mar leh lungphu te an han ngaihven thuai thuai a, amaherawhchu an taksa la zawiin la lum vek bawk mah se lang an mar phu eih a awm lo va, an lung phu eih a awm lo. Tin an hliam enin dam chhuah pui chi rual a ni lo hrim hrim. Lalin chhung lama awm ten Laltuala pungkhawm tup tup khawlian val rual za bawr za chuang mah tur chu thil awmzia an va hrilh ta. Pasal tha tial lian te thih thuin Tlangval ho an deng zet chu e, an lai an atlangin thin ur luat avang hian an rum ngal ngal hlawm mai a, a an chhe tinreng an phuh chhuak tuar tuar mai. Thenkhat in an pasal tha te hmuh chian an duh bawk nen Lalin chhung chu a chep lam mah mah dawn tih a chiang ta reng a. Chutih lai chuan Zalbuk tual lama mite pawn Lalmual lama an buai dan thawm danglam ta tlat mai chu hmu pha ve reng hek Zalbuk leh Lal in inhlat mawlh hek lo le. Rang lutuk tak mai hian Pasaltha Ṭialiana te thih thu pawh an hre pha ve ta reng mai bawk si nen. Hmanhmawhin Lalmual lam hawiin an tlan chho ve ta dawr dawr mai a, tlangval panga zawng mai chu Zawlbuk tuala la ding vangin an mihrente vengin hun an la hmang hram a. Lalin lam pana an han tlan chho pawh an hmanhmawh tlang kher mai, an hmanhmawh ang erawh chuan engmah tih theih erawh an nei tawh chuang si lo. Lalmuala pasal tha Ṭialian te ṭhian ho ruang an han zawn chhuak a, an han mut tlar pat mai zawng e. Meichher a de sup sup a, meipui reilo te ah chhep hluahin an pasal tha te ruang an han thlir a, lungawi lohna hlir hian an khat a, thinur nen a tuam mup mup mai. Chutia pasal tha Ṭialian te thian thum ruang an lo bia luih luih lai chuan khaw hmawr lam atangin an lal fapa te ruang leh an ke penpui hliam tuar te tlangval ten an la rawn zawn lut zui leh nghal a, Lalmual lam an rawn panpui zel a. Pasal tha ṭial lian te kiang rawn thlen tum an ni. A thlen zawng an rawn thleng chiang khawp a. Amaherawh chu nunna nei tawh lovin a ni. An lal fapa leh an pasal tha te an rawn thleng tlat mai ni. An lal fapa ruang khawlian val rual ten an han hmu leh zet zawng e. An beisei loh lutuk thilin a deng ta tlat mai si a. An thin ur dan leh an rilru nat dan chu thuk tak a ni tawh. Kan tihsual rah kan seng a ni tih lam reng reng an rilru a awm tawh lo va. Awp an tum khua leh awp tumtu ngei mai chu tunah lu nei lovin a awm der chu ni si. Lalmuala Thinrim ang thawm a rawn chhuak that that mai a, thenkhatin he khua hi hal mang par ang. Mipui awm zawng zawng pawh hi inchhungah hal hnan vek tur a ni, phuba chu lakin a awm nghal tur a ni, tiin rawlring leh per em em mai an rawn chhuah ta lung lung mai a, chu an au thawm chu Khawnbawl in atang te, Zawlbuk hnaih lam in atang te leh Lalmual kil pha ho tan a chiang em em mai bawk si nen hlauhna in a man nasa in an khur dawt dawt hlawm a, tih theih erawh a awm lo. Phuar hlawm vekin an awm bawk si. Chutia thinur luat avanga an inhrohsak kuk kuk lai leh in hrang hrang hal mai tur em ni tia awn neih lai tak chuan Hrangkima tan liam ta umtute liamna lam atang ngei mai chuan silai a rawn puak ta thuai thuai mai. Chu thil kher kher chu a hla hran lem lo vawk bawk a, khaw chhung atang chuan a chiang tawk veh vawh hle a niang. Ang thawm a reh nghal duk mai a, silai rikna lam hawiin an inher thup mai. Silai lah chu tum ruk lai mai a ri ta, chumi zawh erawh theme ang mai hian a reh leh ta vung vung mai a. Zalbuk tual a awm te dah thatna hun tha a ni tih hriain Hrangkima pawn. Silai rikna lam ngawt mai ngaihven khawlian val panga te dah that ngei tumin a lu lak chem nghet tlet tlawt hian a hum a, a veh chhuak ta them them mai. Hun tha Chu aia hun tha chu hmu leh thei tur a inngai lo. Silai a rawn puah khan a nui deuh sak mai nghe nghe kha a ni a, a chhan pawh Zawlbuk tual a awm te, dah thatna hun tha a nei dawn a ni tiin hre chiang tlat alawm. Zawlbuk tual a mite beih tuma chet a lak chhuah zal zal lai leh inhnuai thim lai chhuahsan dawn mek lai chuan kawtchhuah lam atang chuan a ni. Pasal tha Pasal tha Tawnliana te ho Sairuma te ho um zui a an hnu hlo ta. Tlawm lakna leh thinurna na men lovena tua mup mup mai ten khawchhung an rawn dai lut hi a lo ni a. An rawn dai luh phat atangin thinur ang thawm a rawn chhuak nghal a inhrosa thawm a rawn chhuak tun tun mai bawk si nen. Chu thil chuan Hrangkima pawh a tawmna inhnuai thim laiah chuan a nam lut leh rawk rawk hi ni ber mai a. Pasaltha Tawnliana hmahruaina hnuaiah Zawlbuk tual an rawn thleng ta. An thinur a san tawh sa tehlul nen Zawlbuk tual a lo awm tlangval panga te an han melh a, Khawnge midang zawng tia Pasaltha Tawnliana a vin hle lai chuan Lal Zawlbuk tuala Ral veng leh Zawlbuka an mi man te veng an dah. Khawlian tlangval ten Pasaltha Tawnliana kianga Pasaltha Tialliana te pathum an tluk tak thu leh chhan tlak reng reng an awm tawh lo thu an han hrilh zauh mai zawng e. Pasaltha Tawnliana te thinurna chu a sang lehzual pep pep hle mai. Kawng engkima amah kai hruai a, hrual sei lian a, pasal tha nihna hial a chan phakna pasal tha ṭil lian a thih thu chuan pasal tha tawn lian a a nek na ngang mai a, thinur luat avang khur dawt dawt chung hian pasal tha ṭil lian a chu a tlu a maw? Tu phiang senin nge hnung lam atanga bei Tia au nghal tun tunin Lalmual lam hawiin a tlanin a tlan chho ta buan buan mai a. Lalmuala khawlian val lo awm khawm teuh mai, kal ngaihna hre mumal tawh lova inhrosa thin ur luat avanga inhum ruh teuh te pawn Pasaltha Tawnliana te chu kawng an lo kian rawk rawk hi ni ber a. Pasaltha Tawnliana ten Lalmual an han thleng a, Lalmual lai taka meipui chhe enina chiang taka chhun theihna laiah Pasaltha Tialiana te an lo mut tlar pat mai an han hmu zet zawng e. Pasaltha Tawnliana phei chu a khurh hian a khur dawt dawt mai a. Pasaltha Tial Liana ruang lam pana han pen hnaiin an thing thit chilh rap mai a, a mit chu han siam sak pah hian Pasaltha lo nghak det rawh, i chunga hetianga chet la mihring chu ka zuah hauh lo ang, chu chu Tawnliana hian ka tiam a che, Pialrala i rawn bawl turin ka rawn tir liam ngei ang tiin chhia a cham ta dap dap mai. Tlangval rual ho ten an thlir rawn thup tawh. Chutih lai tak chuan thlang lama silai rikna lam pawh Tu man ngaihsak hman an ni tawh lo va, a um zuitute ho hmelma pa Hrangkima um zuitute ngei mai pawh chu nungdamin an lo kir leh angem tih lam pawn ngaihtuah tawh lo. An pasal tha leh lal fapa te thihna chuan a dengna tawk em a ni. Ni, khatia Hrangkima um zuia mi sawm vel liam ta te kha Sairuma te ho Hrangkima chanchin ngaihven tuma khaw lam rawn hel kual mek te nen an intawng fuh tlat alawm. Hrangkima lunglum thaw pawh kha Sairuma te ho pawh hian an lo chiang em em mai hi lo nin lo hlat lutuk tawh reng reng lo hi lo ni a. A tir phei chuan an ni ngei pawh chuan mihring lum thawm emaw an lo ti ve tho mai a. Bengdawh meuh an han ngaihthlak hnu chuan thlang deuh hlekah lung han insawri deuh rup mai thawm an hria a. Hrangkima mihring a ni lo tih an chiang tlang ta khawp mai. Hetih lai hian Hrangkima um zui a, khawchhung lam atanga rawn phek chhuak tlangval ho te pawh chuan lunglum tawp ta hmak mai leh thawm reng reng awm ta lo chu an lo hriat hmaih bik reng reng lo va. An zing hma hruaitu chuan khulai ruam laiah khuan a ni thawm kha tawp ni. A lum anga insaseng thei a awm ka ring hauh lo. A lu a tul a nih leh kan la nghal hmak ang, inzawn chhuah leh inkaihchhuah buaithlak mai mai tiin hma a rawn hruai a. Hetih lai hian Sairuma te ho erawh chuan chung Hrangkima rawn um zuitute thawm chu a tirte atang khan lo man nghal chat an nih avangin an lo leh chan khiau tawh mai hi a lo ni a. Chung khawlian tlangval sawmbawr vel te lah chu ngaihngam tak mai leh mi pakhat chauh mai um an nih miau avanga thawm pawh dim lutuk hran lem lo va, rawn che thla zai zaiin awi tlanah chuan an rawn phe thla zauh zauh mai a. Chu ngei mai chu Sairuma te, Kawlliana te hoin an lo leh chan hmak mai hi lo ni. Uluk tak mai hian phen tur remchang tha tak hnuaiah lo chang kharin Sairuma leh Kawlliana silai puak rual thawt a, chutiang chiah chuan Kawla te pahnih silai pawh a puak rual thawih hi ni ber a, an tum an hlah lo tlang chiang kher mai. Khawlian val te erawh an tal buai nghal vek hi ni ber mai a, mahni sahimna zawngin a rakin an rak chel chul a. Phen tur remchang zawngin an zuang zawk zawk hlawm a, amaherawh chu a indawt mawi deuh tawk a, Sairuma te silai hmet puak khan rang taka silai zel an sawh leh miau avangin An insaseng kim hmain Sairuma leh Kawllian an pakhat ve ve an rawn that sat thal leh hman ta tlat mai a. Chutah zawng an silai hnung puak lawk a, anmahni kap lettu awm ta lo chu silai an rawn hum chhuak ve lo a ni tih hrethiamin Hrangkima um zui ngei a inngai Khawlian val pali la ding te chu an han bawh phei ta a nih kha. A, an bawh chho a ni zawk e. Hrangkima umtute an hawi phawk nasa hle a, an ral chem lo chawi ve bawk mah selang vanvar hnuaiah Sairuman hma hruai a, kawl lianan a thlawp zui zat a, chutiangin kawla te pahnih lah rawn inthlawp nghal chatin a mal te te a inbeih ralah phei chuan tlangval Satliah ngawt tan zawng bei an lo har hle a ni ang chu. Reiloteah mahni chanpual theuh chu an sat awp ta rawp rawp mai a, an hriamte chu han kalsan ngawt atana uiawm a nih miau avangin an insem zui sap sap a, mi sawm awl aite ni awm a lang awm anga lang hian an that fel ta hmak mai le. Hetih lai hian silai han ri thuai thuai mai te, tin thinur inhrosa kuk kuk thawm te kha an birukna lam hla mawlh hek lo le, dar chhingpui te pafa ho pawn an lo hre chiang em em mai a, silai thawmah phei chuan chhingpui phei chu phu zawk zawk mai a, hlauhthawnna leh mang an neina tuam a, a pa A pa phenah an awm ran mai a, chutih laiin Pu Sawilaia pawn Hrangkimana hnutchhiah tak si lai chu lo lek kawh vahin an chhak lam deuh atanga thawm rawn ri thla san san chu uluk tak mai hian a tin vang mai a. Rawn hnai rawh se, ka kap khawp ang tih thinlung pu a, a lo melh ran ran lai chuan vanvar hnuaia rawn tawlh hnai zel chu hmeichhia a ni tih hre ta tlat mai. Chutah Pu Sawilaia'n a silai cheng a hmeh per lek lek tawh chu han sut leh vatin Ngun tak mai hian an thlek a, mahni nupuite zawng vanvar hnuaiah mai pawh hriat hran an lo har vak lo a niang chu. Chemi nu tiin a ko thum ta dat mai a. Nu ber pawn rang taka tawlh deuh zawt zawt chung a rawn hnaih nghalin a pasal fanau te chu a kuah a tawp hlawp hlawp mai. Chhingpui te unau pawh an khap per sak sak mai. Pa ber erawh thaw deuh suai suai a, a fapa te chin erawh a hriat miau lo avangin ngaihthat lohna erawh chuan a tuam map map lo thei lo. Nu ber chuan Hrangkima'n a chhanchhuah dan te insut deuh hlap hlap chunga han sawi mawlh mawlhin Hrangkima ten an ni pa fa ho pawh an chhanchhuah dan te nu ber kiangah chuan an sawi ve mawlh mawlh a, Faisa Hrangkimana ah chhuah tir te chu nu ber pawn a pasal kutah chuan a han hlan thuai a. Pu Sawilaia'n khalai thingzar thingzung puk hnuaiah khan lo va tawm leh phawt mai teh u, kei chu min ngaihtuah suh u, a che hmasa ka tang ngei ngei dawn a nia tiin a nupui fanaute chu venhim a tum khawp mai. Hetih lai hian an chak deuh fe mai muala lal. Nupa leh Lal fanu te pawh inhmukhawm rawihin khatia Hrangkima'n Lal fanu te han chhuah zalen kha an han tlan chhuak ve ngawt tak nanga hmeichhe hlang ringawt chu thui tlan ngaihna hre mawlh hek lo le, kal leh chuang ngaihna hre lova hlauthawng em em an inkuahkhawm tawp laiin an beisei loh tawp In an nu leh pa ten an va pawh hlawl mai a, pa ber zawng patling ni a lo tlin hle mai a, an ram chhung an in leh a vel zawng a lo hre chiang hle mai. A nupui fanau te awih panga dawm kai zung zungin puk remchang tak mai amaherawh chu mi Pathum bawr vel pangngai taka len theihna ah chuan an panga chuan an inhnawh ta tawp mai a, pa ber tan pawh silai kawl ve hek lo le. Chem pakhat a kawl ve tawp a, chu bak engmah neih nei ta lo chu a chem a hum nghet ve em em a, a hmawr tawng berah thuin a nupui fanaute a thlamuan a, Silai han puak thuai thuai ri te, khawchhung mang ang au thawm ri te leh thinur inhrosa thawm te lah chu a chiang nasa mai bawk si nen Lal fanu te ho pawh Lalnu ho a inkuahin an khur dat dat hlawm a, amaherawh chu inhnem leh chuang tur an awm loh mai piah lamah tih theih an nei tlem em a ni. Hrangkima pawn Zawlbuk tuala mi panga ral venga an la dah te chu zalenin a hnaih tan thei ta tlat mai. Amaherawh chu fimkhur tawp a ngai a ni tiin hre chiang khawp mai a. A chhan pawh Zawlbuk tual chu lal in atanga fiah vak lova hmuh ruai ruai theih miau avangin a ngaihtuahna pawh a buai ve bat bat khawp mai. Engtin nge ni ang aw? tia ngaihtuahna a sen mek lai chuan pasal tha Tawnliana a rawn au lauh lauh a, Zulbuk tual a awm te a rawn hui chho ta tlat mai. Pasal tha Tawnliana'n ral rel a bei tak tak dawn niin a lang a, tlangval ho te rawn ri thla tak Takin in hrang hranga thler hrang hranga an lut kual a, Khawlian val Lalmuala an kal khawm ta tup tup mai. An zavai maiin Pasaltha Tawnliana'n a lo ko khawm hlauh mai chu Hrangkima tan vanneihna ni a her chhuak ta. Lalmual lama Pasaltha Tawnliana rorel ngaichanga beng an dawh thuap lai chuan Hrangkima erawh Zawlbuk chhunga rang lutuk tak maia put lut nghal zauhin Lalmual lama awm ten tu man an rawn hmu hman lo aniang, au thawm reng reng a awm lo. Zawlbuk chhung lo thim thuap mai karah bawhbel bawh liam pawh a lo ngai lem lo. Bawhbel Pawn lamah nen lam chuan phuar hlawmin bel phuar val an lo awm teuh mai a, Hrangkima'n han pal chhuak nawkin A mit an chhing vang vang a, a fiah leh zual takah zawng. Bel phuar val te kut phuarna chu zai chah sak ngei ngei an ke phuarna pawh chhuah zalen a ngai tih a hria. Amaherawh chu mawl takin chet an la mai ang tih hlauhin pasal tha Hrangkima ka ni e. Nangmahni chhan chhuak tura kan thian ho a rawn che chhuak kan ni. Tunah hian ka chhuah zalen dawn cheu a tiin chiai lo tur leh a aw ngaichang tur chuan awn nei dap dap mai a. A aw ring hauh lo nanga zawm loh chi rual niin a lang lo. Bakah Hrangkima kam liam chu dik ngat a ni. Mawl taka chet an la nih chuan a tlu hmasa tur an nih zian inchiang ve vek bawk. Valupa in aw rawn neih dat dat takah zawng Hrangkiman a pan hnai thuai a. Valupa chu han chhuah zalen thuaiin Valupa in Midangte phelh turin a inruahman ta. Vanneih thlak tak maiin Zawlbuk chhunga khawlian val rual hote hian mawl tak maiin Belphuar val, chem leh hrei te an hriam neih ang ang fei te nen lam an man khawm an lak khawm chu Zawlbuk chhunga an lo chhawp hnuk mai a, chu kher kher a zawng an tan thang An kam hi ni ber mai. Hetih lai hian pasal tha Tawnliana chiah pasal tha tia chhal tur awm tawh a nih miau avangin a thun ngai chang lo thei lo. A nihna takah chuan pasal tha Tawnliana la pasal tha tuai tir mai chauh a la ni leh nghal a. Nunna chan lah chu mi sawmnga chuang an awm der tawh a, chung zingah pasal tha Tial Liana te, an lal fapa te leh a rintlak zual eng emaw zat an tlu tel tlat mai si nen Tawn Liana pawn ruahmanna siam thiam harsa ti kher mai. Sairuma ten Khatia hmelma Hrangkima um zuitute an han thah fai vek takah khan Hrangkima chuan khawchhungah hun a la hmang a ni tih hriaiin hmanhmawh tak mai leh fimkhur tak chung si hian khawchhung an rawn pan ve par par mai a. Hrangkima'n Zawlbuk a kai zauh lai kha an lo hmuh hmaih lo nasa mai a, a rawn hmut hman tawk chiah chiah a khawchhung rawn dai lut hman khan ni miau mai a. Vanvar hnuaiah ngawt pawh Hrangkima zawng an lo bel tlang hle a niang, khi a la dam e, an ti sa sa hlawm a. Hrangkima Zawlbuk chhunga a pil vang vang takah zawng. Sairuma te chuan ngaihtuahna thar an nei ta. Khawlian val rual chu chhaih buai ngei ngei an ngai tih an hria. Tin Hrangkima'n Zawlbuk chhungah tlangval ho te a chhuah zalen mek a ni tih pawh chiang taka man thiam nghal a, engtin nge ni ang tih an inrawn khawm tan mek lai chuan Pasaltha Tawnliana ruahmanna in Zawlbuka an dah khawm Ralkai thei chin an dah khawm tamna ber lam hawiin chung mite vengtu chuan mi sawm bawr vel an rawn chhuk belh leh ta tlat mai a. Hrangkima erawh fimkhur tak mai hian Zawlbuk chhunga la che da da zel a, Val upa nena chet la zal zal zelin Zawlbuk tuala Zawlbuk veng tura an dah te, an kal kiang an rawn kir leh thawm pawh Hrangkima ten chiang takin an hre ta. Chu thil chu Sairuma ten lo hmuh hmaih bik hek lo le. Hrangkima te chuan pawh thuai anga an dinhmun a chhe dawn a ni tih an hriat chian em avangin Sairuma'n ṭan hmun siam ro tiin aw a chhuah mek laiin kawl lian a silai puak ta thuai mai a, Zawlbuk tuala An mi man khawm ti mai ilang Belphuar val an dah khawm te veng tur a rawn pen chhuak a hma hruaitu chu hlawm ta nawk mai a le. Chu ve le Sairuma silai puak ve nghal thuai mai a, hmelma ho hawi buai lai tak mai pakhat chu hnawl thal leh tawp mai. Chutiangin Kawla te pahnih silai rawn puak leh thuai thuai a, a tua maiin an tum an hlah lo. An tlan chhe lai pawh an fuh chat chat mai leh nghal. Chu chuan pasal tha Tawnliana ruahmanna zawng zawng a rawn phet khaw lo ta vek mai a. Mahni sahimna zawngin. Phen tur remchang zawngin an kawh pawt pawt hlawm a, chulaiin hrang umm chutih lai chuan Kawlliana te ho lah chuan hmanhmawh taka silai zen sawh sawk sawkin Lalmual lam hawi ten an la rawn kap ta deuh deuh leh nghal a, chu chuan Khawlian val rual a ti buai tak zet zet a ni. Pasaltha Tawnliana a au lauh lauh tawh mai a, mi pali zawng an ni, pali zawng, hual bek an la ni reng reng lo va nia. Silai tum li a rik leh hunah kan zavaiin bawh huk tur, mi pali chauh mai chu a sih pawn sih hlum thak tur, naute u zam hlek suh u, Khawlian val kan ni ngai e. Tia au loh lohin tlangval ho in hawhaw thawm an rawn chhuah a, Sairuma te ho bawh tumin an ral chem an chawi chhuak lawk ta fur mai a le. Chutah le an au thawm hre pha ve vek Sairuma te ho chuan pawn Pawn han ti ilang, kawt chhuah lama thlem chhiah chhuah tum tih hriat tak mai hian an rawn hmet puak leh ta thuai thuai mai a le. Kah fuh pawh an tum ber tawh lem lo. Chutah Kawlliana chuan ring takin, Tawlh phawt ang aw, tawlh phawt ang aw tiin aw chhuah ta lauh lauh mai a. Hrangkima pawn a thiante an rawn hnai a ni tih hre chiang tawh bawk a nui var var mai. Pawn lamah an insai tawn ta ulh ulh mai a, Sairuma te ho lah chu an tawlh zel a ni tih hi hriat tak hian an auna hla tulh tulh mai bawk a. Chutih lai chuan Khawlian val te erawh an rawn phur thar a, haw haw hulh hulh chung hian Sairuma te liamna lam hawiin an rawn tleh thla ta dul dul mai. Hetih lai hian Belphuar val rual te erawh Zawlbuk an khungkhawm chin ngat phei chu ral bawh thei turin an inpeih at hlawm tawh a, chawkapuar mumal ei lo mah ni selang phuba lak chak a tui hal an ni miau tawh mai a, chu chuan an mahniah chakna leh phurna a pe sauh sauh bawk a. Pawn lama miten Zawlbuk lam an rawn ngaihsak lem lo bawk a, Hrangkiman Belphuar val te han melh kualin inbawhchilh leh inpawmchilh hun a thleng ngei ngei dawn a, chutih hunah chuan zan thim hnuaiah kan inhaih loh nan Belphuar val, Belphuar, Belphuar tiin kan au nauh nauh mai dawn nia, chuti ni lo zawngin mi leh sa kan inhai hlauh dah ange tiin amah ber chu Zawlbuk kai chen kiang maiah pawn lam atanga lang pha si lovah chuan ding vangin a lu lak chem a hum khawh lah mai a, ral bawh turin a inpeih at at tawh khawp mai. Hetih lai hian Sairuma te ho lah tawlh hla tha tak tak duh si lo hian A khat tawkin an la rawn kap thuai thuai reng mai a, thi bik nih chak mawlh hek lo le, haw haw hulh hulh e ti lo chuan Sairuma te kah fuh theih zawnga awm chun chak vak lo tlang a niang, tlangval ho ten phen tur an zawng leh chung chung thin a. Chutah le Pasaltha tawn lianan Khai le, tunah tumah ding muang lovin bawh nghal ang aw tia aw ring tak mai chhuahin amah chuan hma hruai a, tlangkawi zawr zawr chungin Sairuma te ho bawhchilh ngei tum hian an kawh chhuak ta hum hum mai. Tlangval zahnih bawr vel zet mai khawlian val an la ni bawk a, an thawm pawhna hem hem tak a ni. Sairuma te ho tan la lo kah thelh chi rual ni tawh hek lo le. Khawlian val rual haw haw thla mup mup lam hawi a silai lo hmet puak thuai thuai in amaherawh chu an tum fuh chiang thin viau mahse lang phuba lak chakna leh bawhchilh tumna in a luah hneh tawh bawk a, Khawlian val ten Sairuma te ho an hnaih ta ruak ruak mai a, Sairuma te ho tan silai zen sawna hun a awm ta tlat lo. Chutih lai chuan le, Khawlian val rual ten an tlan pel fel kim ta maw tia Hrangkima ngei mai chuan Zawlbuk rawn chhuahsanin hma rawn hruai a, Belphuar val kan zam ngai lo, ral chu sam mi an ni e tia ring taka au chhuak chung hian Khawlian val Sairuma te bawh tum a. Tleh phei hul hul lam hawi chuan Pasalṭha Hrangkima hmahruaina hnuaiah Belphual var Belphuar val rual ten an hriam neih ang ang chawiin haw haw hulh hulh chung hian hmelma ho bawh tumin thinurna thuk tak nen Zawlbuk an rawn chhuahsan ta nguah nguah a, hmelma ho lam hawiin an kawh ta pawt pawt mai le. Umm zanin chu a ngaihnawm loh deuh nih pawhin min hrethiam ru aw, ka mu chhuak lutuk a mu thlu tep thin a ni. Nak zan lamah chuan naktuk chhun lam te kan chawl hahdam ang a, ka zia zaih tawh turah a ngai ang.